amasain in zavain thole iswa Christa mingin chibai kabuk chawa zanina chongchai ka nei main thu tlemte soina minpe ka wangin tlemte ka soidua MLA ka uhi F Roding liana pumaro hi ka uche anya min chamtu anya ai candidate don kanin du kan thangani chu kaimani chu kwa kan khoi ange in candidate tang ti in kan thanga kan ngai twa kan du dan taka chuanin kaimani in puya tanga khira abial zong zong lang vet the tuikwal biala kan in candidate se kan ti me mang kan du boka zin te ngai lawa in chung khura tangin kan campaign thei mai anga te kan tia kan ngai twa ani chu ma se kapa hi F kap sang ania ngau pakhwa nia hetila hi kawlkulh hi ngau pa kan kaldon chuan kan tlan pel ve zia kapukul sang ate tro kapukul sang ate ve ngania hetilai kon hi kan tlan pel thin ani chuan kapa khan tian tia inno panlai chuan kan pian ma ten kan sungdong ve thina aizola yan sungdong in kan kala keimani in puakte kan in pura chuan kan in kula sakor puluya te kuliko na te kan in kulchina aizol mi yan min thleng du vaklawa thingtlang lampang mi hi chuwang chuanin hemi tlang dunga hian chuanin in candidate theila chuanin ka du khop mai ti in ka u ne na asoya timayang chu tiang chuan asoya chuanin enge thingtlang rilru le khopui rilru a in anglawa khopui chuanin thingtlang mikhwali kan she tlang pui alo ni anyang chu ngatinge thingtlang an ti don mikhwalin khleng tau don a sin nan tia kapa chuan kan sung don lai pon mikhwal khleng mi hian min khleng du lawa kan bu fai te kan in phurchina kan sakorte min enge kan sung don na te hi min khleng du chin lawa chuwang chuanin pathian zara tuna chuan in unawin hei kanu te chu in puya temple ko tan oma ka u te hi dor puilai takan oma ke ni hi new market ta kan oma pathian zara in lian tak tak kan ya civil hospital kyang ate kan lo oma in bial kimitlang dungte lengteng tlang dungte anron kala antan chuan zankhat in entir na mana anron ria man po kha antan chuanin chenfak mania thingtlang rilru le khopui rilru a inang lawa thingtlang chuan in han kalanga an room thaber an lo pe ang cheunga artui laiten lo tal don chewani nangni chuan mikhwal rizai te in ne yanga mikhwal mutbu te in ne yanga anni chuan chu tiang chu anti velawang atia voinia hey puilawa te van chenga te chortuya te kan kala nizana ka ria ka asoi ang tak tak khan an room thaber ka min lo pe ni chu kan ria na tan khan ke ni lo ni ta ile chuanin aizo lampang ril ru a chuan mikwalan lo khenga mikwal rizai khat ron thoru ompui te ne na te kan lo titlang puita khatiang ni lo khan an ril ru a tha a develop an langai ani anni tan chuanin aizola an voi khatron kala damdoi ina anron in entira nangni an lo bel chau po kha an tan chuanin thil enge thaklel ani atia chumi tu chuanin hetilai hi kanron thanga timayang kapa kha abo rai to aron thanga voin nia hian hei nakin loka kan ma loka vote te kan thak do na kawlkulh khwa mi pui zong zong hianin pu F Roding liana ZPM candidate hi min lo vote turin voini zanina hian karon dila engma kan tiam thei lo chu ni chu ma se kan thei to ka chuan min lo thang tling ani chuan kan kalsan lo bang chu ti kan soi tu ani chu kalon ne lo trong trai trong trai ang tharau thiang lim chi bai kan buk cha zanina hian lom thu kan shil che ani lalpa zanina hian nangma lo lal perla mimal thin lunga hian lalpa ZPM mo Congress mo MNF mo independent mo
lal lovin lalpa mimal thin lunga hian nangma lo lal berang che lalpa nangman min ompui turin kan som thar le che a lalpa kan zinga nang lo cheng la lalpa nangma in kan mamo isya a kan du isya a lalpa nangman min ti lo tin sakang che lalpa kawlkulh khwa hi kan tet lai chuan par thaka chuan khopoi mo tak ni in lalpa zin ve vak zong te hi bible hun lai a rom khwa a alut vekani kong zong anti angkan mar thak khwa a chuan lalpa kong hi alut vek thina hotela te choi turin rei tak te kan intlar chang te po thina ni chu ma se lalpa keima ni kawlkulh khwa hi in siam that kan ngai nge nangma in keima ni hin min siam that idu kan shelawa tuna chuan alore ta rui mai ani chu lalpa nangma in din tharle idua he khwa hi din tharle idua nangma lo che ni du ani chu he khwa a hian lalpa nangma kha ilo lal ber lo ani mai thei ani mar chak khwa kho zong ina an tlo po lai khan nangma ilo lal ber lo ani mai thei ani ma se lalpa tuna chuan din tharle idua siam tharle idua he khwa yan nangma lo lal ber la tharau thiang lim kan som chea lalpa nangman ron shwai la nangma chu an kong shwai tua lo changang che lalpa zan ina hian kan dil che ani thil dang zong chu lalpa keima ni hetilaya ZPM campaign ron kalte hian pek tur pakhat ma kan nei lo iswa krista chandam na le lalpa nangma chen chil na tharau thiang lim pol na chau lo chu lalpa be nge dil sak thei kan nei lo ani chu ammi maltin ate beratanga alian bertlengin lalpa nangman ron ompuila ron din tharle la kaushan shanga UPC ani amo Salvation Army ani amo 7 Day ani amo Presbyterian kaushan ani amo lalpa an kaushan lal berlavin nangma ron lal berang che lalpa naktu ka changchuan ni tharlom omdu om tak November 30 ra anei angyan lalpa nangman ron din tharle la lalpa malsom na in ron chung khatle ang che chung zong chu kan lalpa iswa krista mingin kan di le che